man lai hian otlan lalram an tia chuan lalnu le lalpa hi an oma lalfa panau pang meltha em mai lalfa pa I thana an neya an chungkwa chu an lim ve thei hle ani nikhat chu lalber chu sapel turin ram hnuaya akala ma se vandoi thlak takin kong about a hlau mai ani ti chuan kong zo tur ber po shelawa awa lai chuan churam hnuaya chuan meiche pakhat nu upalam to tak isla I hi atongta a isla I chu doi thiam ni in aswal hle a isla I chuan lalber lal in thenghal thei turin ka pui thei che asin ma se lomana ina I thlen huna ithil khoi ma saber min peturani chu lomman chu kumkhat nuwa ron la turin lal ina karon kalang atia lal chuan engwangi nge nang nen hian kan inrem siam ri ngotang hondan kong chu keima in ka zonganga ka munge bukang atia isla I chuan in ngai twa thale ro lalber khwa athim vek to hi zan khothima chuan ram hnoi hi a hlau omania thim thama engting nge ol sam takin kong izon mu theyang khalo man ka dil chekha inun na chan himnan chuan thil hau tak ani asin atia lal chu in ngai to in henu hian asoi dik mai the ani in ka thlen ve la korlum nuam tak ka ha anga chu ka thil khoi ma sak ber ani mai dona lom khatyang korlum te chu tam tak ka pe theyang chu atia ti chuan isla I hne na chuan ole isoyang chuan ni ro se hemun atang hian min shwai chuak vat ro antia chu doi thiam pitar chu nui sak pa in amit doi vai tiang chu an lek chuaka chu vele chuan lal chu about angal dai mai lal chu maktak mai in lal in kota chuan aloding tareng maya lal in an lu chu a in rin lo lai takin afapa I thana chu ama kwa tur chuan aron tlan ta thuta I thana chuan apa ke chu nget takin aron ko a lalpa chuan pui ati hle ani abula anupui loading hne na chuan in thiam lo takin doi thiam hne na atu thiam le an in rem na te chu an shila rei tak an nu pa a an soidun nuwa chuan lalnu chuan ram han na thatak aneita an fapa I thana chu fasha nau pang pakhat scarlet ne na thlak thleng chu an relta a ti chuan an ram man na angin I thana chu an lakarin om tak lo nei tu chungkwa pakhat engkol zuetan an hne na an hlanta ani kumkhat alo liam hnu chuan isla I chuan aloman lam turin lal in chu aron thlengta a ti chuan chu meiche nau pang scarlet chu lal fanu anga ngain ala a akal bo puita ani lal chuan isla in thudik asia angti a hlau awang chuan scarlet isla in alak nu po chuan I thana chu anu le pathar te bula chuan ala chen chun zom tir zela arukin chu mi te chungkwa chu thilpek tam tham takin avur thina ni hunte chu kal zelin lal fapa I thana po tlangwal hwai sen lengil nei tak mai alo ni ta a nikhat chu lal ber le lal nu te chuan ron to in thudik tak chu shil an tum ta a ti chuan lal ber chuan I than nang hi lal fapa kan fapa ne chun ini a he kalal thutleng ro chun tu tur hi ini ti in an shila lal nu po chuan lo soi chun zomin I thana chu thil thlen dan zong tele scarlet chungchang te po chu alo shil ve boka lal pa le lal nu te thu soi angai thak nu chuan I thana chuan scarlet khongai thak ki chu keima wangin har sana tam tak atok don ani chu kachunga athil ti awangin karul let ve nge angai ani lo chuan lal thatak kani thei lawang doi thiam pitar ne na chang chuan ka chwa zalen nge angai ani atia ti chuan I thana chuan scarlet chu chan chwa nge atum ru ta hle mai ani apa chu khoilai ram hnoya nge kong about ti tele isla I landan mel mang te chu azot chiang ta a lal chuan isla I lem an zia chu ron phorin I thana chu an pe a I thana hne na chuan hei hi isla I chu ani scarlet din hunder thong taka kan da ta mai kha
ka inchirin poipo ka ti hle a alaka kan thil ti dik lo te kan siam that theinan va chan chuak nge yang che alo ti a ti chuan I thana chu Scarlett I zong tur chuan akal chuak ta a chulel fa patlom ngai le ngil nei tak chuan betemu tam tak a ipte a chuan apaya chuti chuan ram hnoi chu alu chil ve ta reifak lova chuan ani po chu kong bau ve le in apa ang tho chuan Peter hi atok ta a doithiam isla I a ang hle ani ti po asya a I thana chuan isla in ama aron pan na ani ti asya chuan arapin atrim sung sung the ani isla I po chuan I thana chu makti mel takin alo en ve boka I thana chuan rang takin chibai kapi kamin chu I thana ani a kadam ko chuanan ti in na tho tur ka zong me ka ni ma se vandwai thlak takin heram hnoya hian kong ka bau hlau maya kapi nang hian kan na tho om tok te ineem in na thok tur atan min chor thei mai angem anti a isla I chuan ani mo tlangwal no pang tak ilani a na thok tu chu ka mamo em a ma se na tho tur ka nei ta chu an hau takin an ha thlak hle ani I tho that lo phei chuan shem ini zel bokang ati a I thana chuan a that lo chu khongai takin na thok atan chuan min roi sham mei ro eng anga har sa po ni se ka chakin engkim ka thok thei vekani alo ti a isla I chuan aril ru chuan mi a takani doithiam kani ti shelavin ka hnuai tho midil zui ngarangara na tho zo theilo chuan achunga engpo ka ti theyang atharau thleng pon ka saltang ani theyang ani lopon ama hi in thoinan po ka mang thei bokani ati a ahlimril ru hle mai ti chuan I thana ne na chuan a tha e na thok atan chuan ka ruayang che ama ero chu hei hi shereng ro ka soi ang cha che in thil ti ang che thil ka zo lo che chuan engma isoin I chong tur ani lo bokang ati a ti chuan isla I chen na lampan chuan anin zui ta a kong tluanin I thana chuan doithiam nu thu chu a oin a zom thahle a voikhat ma chong lo ani I thanan athu soi a zom thahle ti a sha chuan isla I chu alom hle a ma se a shat me lo chu I thana chuan angkal na nu shat nan kalkong a chuan bepui chi chu arukin athak thazel ani ti chu ti chuan lungpui lianpui pakhat hi an thleng ta hlol mai chu lungpui bula chuan isla I chu dingin champwal chu chamin ake chu voithum leya chuan apera maktak main chu lungpui chu asir le lama chuan lumsonin leiver korul mai chu alo langta a I thana chuan mak ati hle mai ma se I thana lalfa pafing tak chuan isla in champwal achama athuman zong te kha alo chin chia kia wani isla I chuan miron zui la katupek te kha thatakin zomang che ani lo chuan buaina lian takin a hmuakang che ati a ti chuan chu leiver chunga chuan anin zui lut ta a isla I chuan mei cher chu kenging I thana chu leivera chuan a hruai zela reivak lova chuan leiver kotop an thleng ta pon an han chuak chu doithiam Peter in ro pui zet chu lo langin I thana po chuan ram hnoi pilril taka in ro pui tak alo om ta mai chu mak ati ve hle mai chu in kot to la chuan ran in rim chia le chop tak mai hi alo oma chuta chuan sakor var moi em mai hian bu pol alo e me kani chu sakor chu doithiam Peter chuan atuat em awangin aswalin alulul hle a isla I chuan sakor chu pan nain Phineas ka sakor du tak karon hong le to e ti pa chuan an chul thuaka isla I chuan atuat em awang chuan chu sakor chu swalin lulul hle ma se ngaya anei to in enga ma angai lovani chu in ro pui tak an han lut chu chalo nula la no pang tak mel tha em hian alo ngak ringa chu meicha chu ngoi rangin isla I ma a chuan a kuna chu meicha chu Scarlett kha ni in nula mel tha le fing em a alo chang lian ani
I thana chuan a ril ru chuan henula hi a hmel tha hle mai Scarlett ka zon nge kha ani theyangem ti in alo in ngai to a Scarlett chuan isla I chu e tur te chu dokana aronda zungzunga isla I chuan ama chau chuan a eita ani I thana chuan aruka Scarlett mel zeu zeu pa chuan thil omdan chu ngun takin alo thlir renga ti chuan isla in chu a ezo a chuan Scarlett ne na dokan hi ron ti faila ka ebang hi inzan ria atan ida thadon nia ati a ti chuan Scarlett chuan dokan chu ti fain chumi zo a chuan I thananem chuan dokan chu an ki vele ta ani so an ei pa te chuan I thana chuan khonga email takin Scarlett chu amel vongvonga tong chhuatuma aka an ang zuaw thin chu Scarlett chuan zaizirin alo khap thwai zelani isla I chu an bula chuan ron kalin I thana ne na chuan zan in chu I ha chol theyang naktu ka changin na chu I chandon nia aron ti a Scarlett lam chu enin ani hian imut na tur chu ako hmuang che an ti le a ti chuan Scarlett chuan I thana chu amut na tur pindan chu ako hmuta a an pahnih chawa pindana an omlai chuan I thana chuan chong chu an tum le a ma se a chong ma chia chuan Scarlett chuan zaizirin chong lo turin alo khap le a chuti lai tak chuan thil omdan vel en fel turin isla I chu an bula chuan arong kal ve chia boka Scarlett chuan I thana chu chong lo turin a khap fu hle ani ti chuan Scarlett chu ngui takin pindan atang chuan a chuak ta a chuan nu chuan I thana chuan a ril ru in Scarlett ka zon lai nge hi ini ka ring tlat he doi thiam Peter anglo tak hian I hmel tha in ibula ompo anuam anti a atuk zinga chuan phur takin I thana chu Scarlett mutur chuan akal ta a Scarlett na thona bula chuan kalin ngoi rangin thingte chu e puin inchung lam na a te chuan a puya Scarlett chuan I thanan apui awang le alom em awang chuan lom tu soinan alu chu an buk khum ngat ngata isla I chuan I thana ne na chuan vo in chu sakorten cho ni lenga an eitur bu pol tam tak lakho mangche chumi zo a chuan sakor kan dana in po so I lo ti fai bok don nia kalo hon le ma I na te I lo thok zo lo ani chuan shemna ka pe angche anti a I thana chuan sakor cho tur la khoma an omna ti fai te chu katan thil har ani leinem alo ti vata ti turte apek zo nu chuan isla I chu akal chuak ta a isla I akal liam nu a chuan Scarlett chu ron kalin I thana ne na chuan engna nge thok turin a ti che aron ti a I thana chuan ol sam lutuk sakor cho tur la khom le sakor in ti fai chau ani a min ngai twa do chu ati a chu vele Scarlett chuan lau thon mel takin isoi anga ol sam kha ani hau lawania asakor makdang lam takson pumpui lian tak aneya sin englai ma in apor ngai lova a e khop bu pol po I pe thei lawang chu wang chuan a omna po chu I ti fai thei ka ring lo anti a I thana chuan ani chuan engtin nge ka ti ta kang anti a Scarlett chuan I thana chu ati dan tur chu an shil ruta sarsara ti chuan I thana chuan Scarlett thu soi ang thlap chuan thil atita a bu polte alak khom nu chuan sakor chu e na thlenga chuan anda a thingbung lian taka chuan shui chu avet kwal vaka chu thing chu sakor omna bula chuan a phun bur tavu mai ani sakor chuan mak alo ti hle a nangkha engwangin nge khati khan iti anti a I thana chuan I einem lutuka I cho I eizo vek chuan I ka kha ka chon betang I omna hi iti bal le chuan he thingbunga hian ka chon bet tlat bukang che alo ti a Finia sa sakor chuan chu tlangwal ama enkol tu thar chu a hlau ta hle mai athu soite chu azong sak nge ngai ani ti a sheta a ti chuan I thana chuan sakor in chu ati fai chan ta a munte a phia lai chuan nom nok le bol hlo kara chuan tui kep lung lo eng de sat hi a mfu ta a
makti takin I thana chuan tui kep lung mawi takani engatan nge o ka man changkayang ti chung chuan a akthata a isla I arong kirle nu chuan sakor chopek na thlenga ran chaw lo la khat fek chu a hmu a tin sakor inpo chu fai takin ala ombokani ti a hmu chuan mak ati hle mai I thana hne na chuan engting nge hetiang hian iti theizok ti dan tur shil tu che an omami an ti a I thana chuan kapi kema fekin kati alom tu man ti dan tur min shil lo ati a chuta isla I chuan a that chu naktu ka phaizo la son kalla bupol tam tak so helai hmuna hian irun la vek tur ani bupol pakhat po ilak ban chuan vandoina ichunga alo thleng nge yang ati a I thana chuan bupol la ka ina hon thlen chu a hu phur lo hle mai doi thiam nu akal son vela chuan scarlet chu rongkal fatin zoite in enna nge apek le to che aron ti a I thana chuan isla in ti tur apek te chu alo shil vata scarlet chuan thil ol sam tak ani lo asin itulai lira bupol ida vela leya tengin anron trau thale zel don ani chu wangin ila zo thei haup lawang nangma mai chuan iti thei lo bokang lo thon pui tak chuan alo ti a I thana chuan ril ruha takin engting nge ka ti le ta kang an ti le a scarlet chuan lungai su ka soi ang chia hian ti ang che ati a atuk jingma taka chuan sakorfinia sa chu I thana chuan phaizo la chuan a shwai ta a scarletin a soi ang chia chuan ati le ta ani bupol tel chu shuya tron betin chu shui le lam chu finia sa taksa a chuan a tron le a ti chuan ama chu bupol chunga chuan thu in number a char ta a pakhat pani pathum ti in sakor chuan I thana omdan chu mak ati in I thana hne na chuan enge iti le tak an ti chuan ani chuan songlai ram hnuaya biru chingne omza te ka chiar ani pali panga paruk an van tam em ve an ti a sakor chu ati thai tawaka chung thu finia san an shat ve la chuan a hlau ta hle mai bupol chu azung chupa phoin atlan pui ta dor mai ani bupol azung chupa a phoya wang chuan ron trau non le tur om ta reng lawa tlai lo thlena isla in thil omdan an hmu chuan mak ati em a I thana ero isla I hnunga chuan lom takin alo nui var ani isla I chuan I thana chu ring hlel takin nangma mai chuan iti thei lawani tunge pui che an ti a I thana chuan kapi keima fekin alom kati alo ti le the na ma se isla in ama arin hlel na chu are pha hau lo aril ru chuan he ina hian scarlet chia in a tran pui the ni adik chia scarlet nge ani kan hnung lama changin min bai ani hi hemite pani hian min bum antum em ni ti in angai to a chuta nilom fashion hian I thana hne na chuan iti thalu tuke na po I thok thahle mai nakina kha chia lo nu nen khan min muturin in rongkal dun don ya nangni pani hi inin me dunin inin ngei hle ti ka sia a chu wang chuan keima hian in pani a soirem cheu ka du ani ati a chu pitarwa manna thalo le finger vek tak chu I thana chuan shithiam lavin lim takin scarlet mutur chuan atlan tawata scarlet bula chuan isla I thu soite chu an shila chu vele ani chuan ani theilo ka chanpui chin che ti a she chuak ta ani chu kan pani hian min tha adu ani tuna chuan kan tlan bau fatangai ani an ti a ti chuan chumi zan la chuan an pani chuan an tlan bau ta ani I thanan aron kallama bepui kalkonga a the thlak chu chui zelin kombo lovin an tlan che theita ani isla I ve thung chu tuma ama muturin an rongkal lauti a sha chuan a magic orb chu a mangta a chu athil man atang chuan I thana le scarlet te chu an tlan bo ani ti a mu theita a
athil ti theina chu mang vatin reivak lova chuan an pahnih chuan ava pak ta thuaya an hma a tak chuan dingin nangni phatsan tuten kamanta a cheu kati chevek don cheu ti pa chuan a doi tiang chuan thil eng tak hi aron ti chuak zoi zoia Ethan a chuan rang takin Scarlett chu ven him tumin ama a ading tawata chu thil eng tak chuan ama chu akap futa ani na ti taka cherong rongin leya chuan atluta a Scarlett chuan hlau thong takin Ethan icha em anti a chuta Ethan a chuan avan mak ve min ka fu chiang sia ma se ka chunga eng ma athleng lo engtin ma ka ommya lo alo ti a chutia makti taka an omlai chuan Ethan an tui kep lung a that kha a ipte atang chuan leya ron tla chuak lolin aron eng ta seta Scarlett chuan lo charvat pa in engtin nge he thil hi ilak thei zoka anti a Ethan a chuan sakor omna ka ti fai lai khan ka chara lom lo ti maya Scarlett vek chuan he tui kep lung hi doi thiam nu thil nei hlu tak ni in akalna apianga akeng china sin he thil hian achakna a entir ani lo ti a kha tui kep lung kha isla isha lavin asakor khan a ipte atangin aruk saka a omna khan alo thukru ani chu Ethan khan alo charta ani chuta le isla I chuan Ethan chu a doi chuan engtin ma atilo ani ti a hmu chuan ngatinge engtin ma I omlo ka fu chian chenen ati a chuta atui kep lung chu an kolani ti a hmu chuan ka tui kep lung engtin nge in nei the kata ani kha min pelet vat ro u anti twara chuta Ethan a chuan tui kep lung chu kengin tui kep lung du tak khonga in he doi thiam pitar hi aswal na te le a vervek na te hi min ti top sakro ati a chutia asoizo vela chuan maktak main isla I chu tui kep lung chunga chuan lo omin atang ta dai maya isla I chu mang ang taka au chel chulin min chwara u atilom maya ni ti chuan Ethan le Scarlett te chuan chu tui kep lung chu leilai khwarin an phum bau ta daya bepui chiak chu chui zelin lungpui omna an thlengta ani Ethan a chuan isla I champwal alo chinchia mang chuan chu lungpui chu a honga ti chuan an pahnih chuan leivera chuan kal zelin atopa Ethan a telal ram chu an thleng le ta ani harsana tam tak an paldun hnuwa chuan an lo in hmangai ta hle a Ethan a chuan anula chan chwa du nge Scarlett ani ti sha in an kalpa chuan thil omdan zongzong chu a shil ta veka Scarlett chuan kha doi thiam khan kano pan lain min rubau anga kalo ngai ani ati a Ethan a chuan Scarlett ka hmangai che ani katana ithil ti te awang khan thil engkim ka siam thale vekang ti ka tiama che anti a ti chuan anu reivak lova chuan Scarlett le Ethan te chu lal ina chuan ro pui takin anin nei ta a no pang an ni lai changa an lo thlak thleng mi pahni te chu nu pa in ngei tak an lo ni ta a an dam chung chuan hlim takin an om dun ta ani atop ta ole he chanela thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lavila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe a min lo share sakzel turin kan ngem chewani e